Kapten sang lele asakei he thuziak tu hi di thang liana ani bizo namta na zalen na sual tu MNF nam sipai te zinga khan thil mak deuh deuh a thleng nuala la si zol thlengin soi turan om chung zinga chuan kapten sang hleya sake nei dan hi amakina ngai nom ve reng renga kapten sang hleya hi ngar chip khuwa a apianga bizo namta na zalen na suala rammu in kum sang khazakwa somruk pasari khan kuang chera battalion ke battalion a zoma sang khazakwa somruk pakwa January tha khan army medical azoma damlo te mhangai taka enkol thina ni wangin damlo te po achunga an pangchang hle ani tunami hi ama soinge ya tanga ziak ani a chu wang chuan ama zi anga ngai thak chhun zom to turani e kum sang khazakwa somriat pathum khan ka havin thingrai jong turin Bangladesh reserve ngopuya sipai section khat aya tam hruain kan ram chuaka inrin ni zana kamumanga chuan ui patesen hi kalo neya ramngon huaya cho ka pek lai chuan paria thlet thlor hanglam deuh hi kam cha veng hian ron kala ani chuan ui palian thel thol asen bok hi aron hruaya a ui pa chuan ka ui chopek chu aron e pui ve tamaya ui nei tupa hne na chuan kapu I ui pa ang hi adangila neyem daiwa karam chuak mi kan si a ka ui kai hroi tur hian ka du ani ka ti a ani chuan neye ina adang po kala neya lom naktipa ka pe ang che ti in min changa ke chuan naktip chu tho tan ni asin ka ti a thil dang engma soilovin o ti ngotin min changa ti chuan akal tamaya karil ruwa chuan naktip ti tongkam chu ariak reng maya pathian di zana chuan naktu tho tan ni ani ti ka reng maya than khu ma el battalion chu jing khowang ma min kai tho turin ka ti a ani chuan min kai tho tange ya thingpui ka in zo hnuwa khuwa awar ma deuh chuan ramwak turin ka chuak ta a karil ru chuan kamumanga uimin petu in uimin pe kha ka hlo tlin pui ka ringa saka nge in be sein karam wak ta ani thui wak lo ka kal chawa rin lo deuh main sapui hnu hi alo chiar dup maya si ro pui lui dunga chuan a hnu mu tura om zela lui hnar lama chuan ka chhota a lungpui chunga te po a hnu tharlam em mai a tui dai na la luang zai zai te ka mu chuan kal thui lu tuk lovin thian te om na lam ka pan ta zo ka kan ram chuana chan ber thingrai chu kan hlo tin thokhat viawa phur takin thingrai phurnga nen kemlom chu kan panta a cholkar ni emahnu a chuan kapten sangkhu ma S battalion nen sapelin kan ram chuaka ma se ram ngo tha le satam na hmuna si chuan sakap lo le sahnu po mumu mal lovin kan ni le ta der maya zana chuan chakma thla ma kan riak ta a chumi zan chuan sapui thom kan hrezan khuwa maya atak po kan muzo zo boka torch light in chun katuma ma se ka thian pa chuan a phal ta der lo maya ani chu pasal tha ti taka ton hria ta lo nei tha hle jok lo ni in sakei en hian mi a zuan le thin ani ome ke chuan ka tum tlata wangin alo in ral ringa asilai chuan a tin sa ringa ka me en chuan ka han en ta a rin lo deuh main a che chang tammi lova min ti tum ang po ina lang hek lo ke ni po in hlo na reng reng kan nei bik lo ka thian pa chuan khatikan min venga ni maya lom ati sam et boka atu khuwa alo war chuan saka tur dang mulovin chommalama hahu kan kapa chul kan kalpel le a kham rama chuan kan hahu ka chu kan da a sapel tura kan hankal rang chu ram chin reng ka hretalova ka kal to na chin po ka hra thiam hek lo chu ti lai chuan ka sakei chu alo lang ta a changin ka ma a akala achangin min zuya tu hnuwa ka ngai tu let le hian
ka kalna adikin min zuya adik lovin min le khal ni nge hin ka hria atopa chuan kan kal to na lampan turin a peng ta thura keipo chuan ka zui ve tamaya sakei chu ka hlau mi lova ti nat po ka tum hek lo thian zuin ka zui zela tham ram bok chu kan thleng le ta a ka thian pa chu alo thleng ma sa zo ka marlama ka kala min ron zui ro ti alo zia ka kan ha hu ka po chu alo kenga keipo chuan marlam pan chuan ka zui ve ta a ka sakei po chuan min zui ve ngal boka thui vak lo kan kal chuan ka pan tur lam ka hle ta hau lo maya ka le chen mai ni po suk chen le ka ni to a ani chuan min le khal thura ka zui le ta a ka thian pa min lo ha na tham ram chu min hruai thleng le ta a min kalsan mai lovin ka kiang loka chuan a om ve ta renga sk a chuan vo in ni leng in ka ngai tu a he sakei hi imumanga uipa an pek chekha ani don hi aron ti tarawa ha hu chu alu avun le aban te chu a eya tan thing luanga kan da a ani po chuan ngam patakina ron ei ve mai boka kan chafun kan ei zo to awangin ha hu chu kan hem hina zan ria choa kan mang ta a ka sakei chuan zan khuwa in min om puya atu ka chuan kan in zui le ta zela tlailama chuan ka thian pa chuan sajuk akap ta a kan lak bang zong chu alu telin kan thian thar chu kan pe a sajuk sa chu kan repa atuk chon nulama chuan hlo tling takin sajuk sarep thei to ka phurin kem lam kan pan ta a tum khat po sk anen bok kan ram wak le a hemi tum po hian aron tel ve le a sakhi kan kapa ka thiana chan ai tur ngau kan kapa apumin kan peve bok kan headquarter lama medicala kan ho tu ber chief medical officer chu van doi thak takin an mana amun lu turin capital kapanta a zan khat chu kamumanga uimin petu paria thler thlor hanglam deuh kha ka hmule a anena chuan mana uimin pe khan adang po kala nei ti si a min pele ro kati a ani chuan ol samte in o atimaya ke chuan naktu ka ron la ang kati le a akhua le kong om dan te chiang takin ka zota khua alo war chuan ka staff zinga mi ro chung nunga chu kamumang ka hrila uila tur chuan katira ani chuan alo ngai thu tak vak lem lova cho ei lain ka soi le a idam lo tong vai mai emokati asin atia akal chuang lava ui min pek na hi kalakal ngai lo na ani takna in khua le kong om dan ka soi chuan alo dik veka kan kem atanga hlavak lo alo kalfo to na ani asake in hruai saka jakwa samri palikum tir khan special duty turin tir kani a mi pathum ka hruaya sai ha le longtlai bial tur kan ni a mizoram le barmaram ri a barma sipain min ka pa kan thian pakhat chu akal na kan hretalova keini pathum chuan long masu kan thleng roya heng lai ram hi kan lakal ngai lovin aram chin kan hre hau lo maya atung maya chuan ka uipa chu aron inlan le ta a atira chuan ama tak mulovin ahnu le ale hai te kan hmu a captain mal soma ti battalion ami chuan bial tupa in ma a hruaya izui zel mayang o adik berang ati nge a kong peng a om reng rengin kalna lam tur zo ka nu ma alo nei zela keinin kan chui zela tui thum nar le tui dang tlang khan ko na min liam puya kor thin denga kan riaka sai zo min pan pui le a sai zo a chuan ama chu kan nge a anu daya heng lai ram chin hria te kan zo le chuan ka uyin min hruai na chu khan thaber le a hnai na ber alo ni a ka thian te chu sai halama an kala rul kwal pai thar sai ka arwan ne tenen kan thut ta a helai velami te chuan sakeyan mu fo tamaya rul kwala ka thlen in pasal tha
puro piang chu sakei pel tura a in siam lai chuan puro piang ka uipa khai lo ka pange ka ti a eng uipa mo nang hi thil ni lo lo hi iron hruaya ani le eng tinge uipa chu ka hria tang a ti a min zo chuan ke chuan i mu chuan amit pahniin aron enang chenga ameya vayanga ti in ka hrilani chome a zon sak atuk zan thim hlima chuan ka thlen in te voka se ta a se hluma asa ero chu a ei lova chome min zon sakani der mai thlen in te voka ni a an repa kan ei chho ve zela an kho pathen khat fiam thu chuan a thlen in ten aran tal sak du lawa wangin an voka tal sakani an ti nge nge zan ni nuwa chuan daya kariak ta a ka thian pa hian min kalsan lova a thom ka hriat phak tura a omani zan khat chu dar riat vela ka chipui te voka se le ta a asa ero chu a ei le chuang lova kan van nei le ta ani cholkar khat vel ka om hnu chuan sai zo a ka in son ta a zan ni emolek a chuan an khu a vok om chun chu a se hlum le a akal san le maya keipo chuan a ko chung nen chuan ka ei ve le ta a an VCP pe chuan min fiam thu tak viau nge nge ani Mizoram pu min Bible an chiar lai khan arvan ne khu a ka in son le a ni tamala ral lo tia no pangpon to ho kianga vok chu aron se le tamaya heti lai hian ka mak pa te ina Bible chiara ka lai ani a voksa chu ka ei ve le ta a cholkar ni ka ma in pai thara ka in son le a pai thara hi chuan voksa maya min raya du tok lo nge ni ka mu lai nge in bong a se tamaya ka ril ru chuan min du saka ka chome tur min ngai tu sak zel chu ani na in awa in thla hrun om ve ka ti nge nge a bong sa chu voili emolai ka ei le ani van ni khu atang chuan sai ka khu a ka in son le a sai ka hi ka naw te khu ani a mani khu anga ka kho sakna ani awang po ani ang ran vul lama atuan talawa ka chanchin hi kho che vela athang na saviawa longban khu phei chuan rule kwal VCP hena hetiang hian an ron cha a kan khu a chuan ron kal su se amamo le atu la piang chu ron soi ula lia pha khu a kan ron da zelang ti in helai vela ka duty chung hian chhuna chuan kho chunga ka thina wangin ka hmungai lawa zanai ro chuan daya kariaka ka kiang na ya reng thina ni headquarter lampanin ka duty huna lo top ta ka chuan kan headquarters lampana ka ho alo hun ta a sai zo khuwa ka pan ta a chuta tang chuan kan capital lam chu ka pan zela sai zo atanga hlalo te kor thin deng khuwa ka pel chuan ka ui chuan ma min hruai sak le ta a achangin ka hmu pha a ka hmu phak lova kal chang ani bok tui thum hnar le tui dang tlang inkar khan kona chuak chho tura ka kalmek lai chuan ani chu ading tatlata ani beradin tak sia chuan ha chol pa in ka han nga ka thui lo te avakala rei lo te a aron let le zela achezia atang chuan film khur angai don ang hle in ka hria a kong chak lama thingbul chu tan huna ka manga ka inral ring viau nge nge ani dar kar chan ve em hnu a chuan a kal le a aron let le chuan me ya hem ta vut vuta keipo chu konga chuan ka chuk thla a malam panin akala ka zui ve ta ani ka din na tang chuan kan chhuwa na tur khan kon chu metar som thum tha or tur lo ni to a chulai hmuna chuan vai sipayan lo chola lo ni a kan chhuwa chuan vai sipai chiar nok nok thom te chu la khe pha in an bi rizu bung then khat phei chu alo lanung nge nge tui thum hnar thlam pakata chol turin kan luta pastor thlam alo ni a ama po lo om nge nge ani chuan min tong traya kong chin te min hril hnu chuan ka kal le ta a atlai to ang reng viawa ka ui chu achangin a hmasa a achangin min zuya nga valui dung ka zo a
sakei nu lian pui mai hi kan mutareng maya nga valui kama chuan khua in min thim hnana ka riak ta a sakei nu ka mu kha ka sakei nu aya alen zok e ma wangin ka tha amuang te chiam lova sakei in mei enga za ti ka lo hriat to awangin mei chu ka chem hlua silai kaw sa in ka in chhop boka zandar ko pel hnu chuan thom ka hretan ta a ri thep thepa ka sakei kha na hlawa ni nge yang a han ngur ve thin takna a be ngam lova ka kianga hlira ron tol tamaya inral ring turin min shilani hi ka ti a dar kar chan ve hnu vela chuan thom omna lam chu torch light in ka han chhuna sakei lian pui mai hi min zuan tum hian a lo bok run maya rang takin ka silai kaw sa chu ka chu a ka kap ta hala zan thimani a ka fu lo pal thil om theyani ti in voi ni ka kap non le a kalau ka fu viawa a thi hnu chuan ka han en chianga a lo lian hle maya a kerek chu chon pur tia deuh tho ani khua lo var chuan capital lampanin ka kal le ta a ka ui chuan mizuya khothang tuipui chu kan thleng thata a tuipui dung chu meli vel kan zo in ka ring ani chuan ma a hruai le ta thunga tlaidar thuma lo ri to a tuipuya chuan mi an lo cheng nuai nuaya kan ral le lama nu la chuan nu pahnih hian an hna an sik ni hian ka hmu a ma hruai tu zok chu akal du tatlap lova keipo chu ka thu chol ve ta ani a hnu dewa chuan tuya cheng te chuan thom hno an han ha a an hring ta thupa nula an hna sike mokati pahnih po kha sipai an lo ni a chulai hmuna chuan khua kan ngak thima khothim hnu chuan ka kal le a min zui zel boka Bangladesh chu kan thleng ta a munral muang kan thlen hnuwa chuan a in thiar fil him ta ani ang ka hmu zui le talo ani in rem nulama kan in mang tha sangkha zakwa somriat paruka chuan India le MNF te in rem na angin August thlatir te a chuan Mizorama kan ron ho a rem na run luang mual aizola reilo te kan om hnu in lungleira siveng lama ka pheya chuta chuan ka khosa zui ve ta a sangkha zakwa somriat pakua kumtira chuan katupa MC rual kimanen changpuya kal turin vuak mual le lungchem inkara kan kallain nitla suara athom kan hrele tanta a ama ani ti ka hrengal maya rual ki mangai chu a thawak lova chu enge ni atia zong riak turan ni chu kan thom an hria an plan chhia ni chu katimaya angayero atha chuang lo khua athim tan tia chuan kong thang maya thama kan chol lai chuan konga arun kal tlanga kan hu ve ve a kan ma chu a hruai le ta a ka uipa ani boka ke chuan ka zui zel boka sangkha zakwa somriat pakua ni puilai chuan chung kwa din du na kalau nei ve a nupui nei turin changpui khua kan pana ka thian pa f van lal thria tale ka nupui tu nen lungchem le changpui inkara kan kallain aron in lan le a bidang te chuan an hlau hle maya ka thian ten hlau hle ma se ke chuan kalangai na hle ani ka uipa ani ti ero an hreve ani chungkua in kan khosa ve ta a kumsang khazakwa somkwa February thatir a lokawa lai chuan kamumanga aron in lan le a hemi huna azet chuan re tak chungin kan in mang tha tari ani sakei dik tak a mel pa ngai takin ka hmu a ani chuan hei tuna chuan en kol tu inei to boka ka chuk thlak san to mayang che alo ti a atong hi ari ka hello takna in ka hrethiam tlatani ke chuan ni e ti pa ina hmui ka keu saka ilo tlang valin ilo puitling tak zet to ani hi kalau ti a ani chuan tranpui ingai huna chuan ka tranpuyang che ati a lungleng om takin khothang lama thlir vung vunga
tlai lam ni tla tur kol eng phut hnuai a chuan kan in mang tha ta ani kan lo in zui rein min tran puina saboka ni enge mozat hnu chu ka khua ati harin karil ruwa acham rengani